mun pakhata chuan putar pakhat chu ama to ka chuan alo boi ve khop mai mase hlim tak chuan ati tur chu atimek zela ama chuan ket omin anunga chuan akumzat injiana balloon chu atar mekani athutlenga chuan han thu in alighter chuan akeka batti chu ahal ala kalompuya che ti in aphun sap kumsamrak palilai ilotlingta ti in amale ama chu ain be sapa han ngoi de wangin an local dong lovem manile kumin chu keima chu bukin animo hun kaman le don ati chuai raya nge ni a an local mek anga konglaka antang ri sok le han tile in engpo ni se kan be chinange ti in a phone chu ala chuk ngala number chu han met chukin a phone chu abenga chuan achuk tu ngal nula pakhat khumlo lo tho chu san lawa nuktaka lo om nuai mai phone chu aron ri tang mai nula chuan phone chu alkang thuaya ingatal nge min ko le ati chunzom hanin ngai to ching da vin he voin hi apin cham ani thei mai ngem han tile in apoi love ti ngai na ong chung lo ati sap nu chuan a phone ken chu abenga chuan han me belin hello ti chuan achanga lelamami putar chuan hello ka fanu tia alo biak le chuan nula chuan I time kapa ti in alo zot ngal thuai putar po chuan lo chang le in ka fanu engi chanchin ilo chuk to em engkim ka pe fel vek to nia lo te ve thuaya nula chuan chibai le kapa ipian chan phaphak lo thleng hi kalom pui lu tuk che lo biak che katum mek lain min lo be hlo le nga la hei kalom hle mai tin alo chang le putar vek chuan kalom lu to ke ka fanu tuna khongai iron thlen to a ti chuan alo zot le chu tak chu nia lo biak che katum na chan kapa ipian cham lom pui tur che in kalokal thei don tlat lo kan na ka boi lu to ka min lo se thiam la ka le a kanin humai don nim ni ang ti in nula chuan apa chu alo chang tatlat mai apa chuan animo ti boi chu ka du lo awangin ka thei angin keima in kalo in buat sei vesin engkim kalo pe fel vek to sia minit nga tal chu lo lang ve zoi la alaron ti rama ma se nula chuan a thei tlat lo ani chu min ngai dam te ka pa ka boi mani to na chuan kalo kal thei tlat lo ka sei to ang khan tu na lo ni danga ka man masak bera kalo to don chenia loin en kol thar o ani phot le ka boi deuh sia mang tha phot le ti in a phone chu a met hlum ta daya a phone da pa chuan ni nom tei vet kaning tlat du le ka una pa te kal ro se ti in a phun ji nu anu a phone da ti she hek lo a pa chuan alo la bemol mola I boi via wang ti chu ka re thiam lom boi ma se nang ma ni chau hi he khovela kan ni chun in ni to a katan hian in hlu em asin khonga in local farm te keima chawin ka sia ti chuan alo ngen le hello ti chun zamin afanu in phone ada dai ti a riat chuan aril ru ana kher mai ti lan ero atum lo hanner sakin a phone a chuan number pakhat chu a met chuk le a phone mang chuan a bele ngal tun chuma abik ero chu mai chiani lovin mi pa ani thung ma se chu pa chu paper and fel chuan alo boi view mai a phone chu lakangin aron khol tu chu apa ani ti amu chuan alu chu athing noka o ava boi thak tak em boi lai chuan mo hanti in nakina ka phone let mayang ti chuan phone chu adale ta dai mai phone chang thei mi lo mai a engi om zia le ti in putar chu aphun sapa afa padang le betur chuan a phone chu amet le tamol mol mai geri hi ka bele chinange ani tal hi chu a local nge yang anaw nen po inthurolin an local mek po ani mai theiani minon thong thut don ani nge yang tele in beiseina chu ala nei fana phone chu adai le ta geri chu motora athut lai tak lo ni in phone ron rik taka chuan alo lavota apa chuan ke fapa I local mek em ni ibula khan ina germana a om veng tiro ti chuan phur tak chuan azot ngal zunga ma se ari nang chana chu adong tlat lo geri chuan kapa khating mi hring lak lo lutuk chung chang kha soi to te chu thil poimo taka ka boya
abula chuan enge kati reng rengang ti in alo chang dai mai apa ero chuan ka fapa enga tinge chu ting chuan I tong tak mai I u na pa chung chang khating in choisu amangai em che kha alo ti thunga geri chuan ira thiam lovani kha kapa tundin hmana phei chuan ani kha biak chak na engma kanai lo ba ka achan chin hriat po ka pe heklo enge min lo biak na chan hrim hrim thilmamo inayam ni inai chuan lo soila kalo thom don chinia aron ti tadai mai apa chuan nilo chu tiang lamani lo engma thil dang mamo kanai love ka du ber chu voin hi ka pian cham ani angin in una hova in vaya mu chu ka du ani in local chuan chu katana thil pe khlu ber chu ani ang engma dang mamo kanai lo atile ta a masa geri chuan khawang khan ani kalu kal pe lo na chan chu ani kha kamu pe lo tila en a una pa chu a ho le ti chu a hriat mai apa chuan chuwang chuna lom local tura ka du zok na chan cheu local la I u naw tanen hian hlim takin in mu ula ka du ani tia alo chan le chuan gari chuan kapa khating lam soi kha ka pei to lo I du chu tlang takin mir shilla ka lo thonang che aron ti non le ta apa chu alung oi ta chi alo ka soi to ani lom ni in u naw howa mu khom cheu ka du abak eng ma du ka nei lo alo ti vele a o po chu aring ta view mai gari chuan ato ke kapa ato ke in beng dai ro I pian cham lom na thil engamo kalo thon don chinia I ra thiamem tile in a phone chu a met hlum ta dai mai ngoi reng chuan han in ngai to in engtika ma khaina khan karon ki le to lawang ti in alu chu a thing ta nar mai le apa po chuan a phone chu da thla in aril ru chu anat mel khop mai a kek ma chuan ama chau chuan a thu ta renga hanin thing harin engthil dik lo nge ka fati chunga hian ka ti le anma ni thewa om darin mangai taka ken kol te hian anma ni hring tu nge an pa tan po hian hun rei lo te po an pe thei lo chu ani hi tia ai ngai to lu pom lai tak chuan akong khar chu anan ki kri ta kau mai le han hoi chuak watin phur tak chuan ka fapa alo kalang ti ka hra ngani tin man mo tak chuan a tho chuka mase afate ozong an lo ni lo an thenom tlangwal alo ni bedong tak chuan a thutna chuan a thule taria ria an thenom pa chuan aron pan hnain pu don Antonio ipian cham phaphak lo thleng le ta hi thinlung takin kalong pui che longpui na hlan tur chein kalo kalani ati ngal zunga dona po chuan kalome lo ti in anin chibai ngal noka kumdanga po ka khor hlawin minon lompui thina kumina po kan hmang dun le don chu an email hi ati chun zoma tangwal chuan nie mithatak eni a ibola hun man hi anuam ka ti lom lo ti ve in hei kumin chu iwatina sabe midang local tour an omem ni ti in asota dona chuan ai omlove tu ma an local lovang ka fati ho local tourin ka bei sei ve a kumina hian an local khom tur thu ni kum khan min shil loka keipo ka thei top chu in kalo in buat se ve chu ania ma se a hun lo thlen chuan ka tan tu man hun an nei lo ati chuai taraya tlangwal po chuan mak ati hle animo avan zilo ve o an halama te laklo an nei ani lo mo chungko te an din ve to bok nen lo ti thuain a mela chuan makti na lan chu ti lo khram chu atum baka adon san nom theyang ber tur chuan don chu alo hnem ve a don po chuan nie adik khop mai tu te mai po hi an buai vek to a katan hun an nik to lo baka he khovela kalo om ve po hi an tan chuan noksak mai kani to ani hi alo ti chuai le rai tlangwal chuan a khongai hle don vek chuan an laka ka bei sei hi atam lowasin voi khat chi an una howa mu chi ani abak engma ka bei sei lo atile a tlangwal chuan ente don intulungai du hau su khai pathian zara kandamanga an una kim chuan ilam emang tuna chuan an voi viori ani ang rilun ta lare reng so alo ti vele a don ero chuan karing lovani an ta nok sak mai kalonita ani hi kathi nia ero chuan
ke mga ina te hi an la ritsuak anga an la in chirang ma se chung huna meu chuan atlai to don ani tia lo chang le in a in sum thei talo amit tui sur meu chuan a chapta patling putar meu a chapta ani chuan aril ru an hle ti chu a chiang reng mai tlangwal po chu han ngoi wangin angai tu an chu awak thui hle mai reilo te hnuah chuan dona fanu phone chu aron rile taral nal mai le TV remote humra ora chung chuan a phone chu amel azau avanin tak angai te bok bak chu engma soitur a thale om chuang silo kan hne mange ti sapin phone chu alakanga a chang ta hello kapa engthil nge nia enge idu atinga tonga enga engtin moiti thil hriat sul pal a om anilo mo tuna i man lai me kha kapa phone ani kha ati chunjuma engtin moiti enga dot min shilem ni thil thei anilo ngoite ma se a phone ikuta a ani si chuan enge om si ni ta ole dot i soiro tero kalo kal hal do ne tuna kalo thling na lang kalo me atiba chhota nok mai apa chung changa thil thalo tak ingemaw chu anlo thil ani ngei mai eng tak chu ni mo phone da nu chuan a mui chu hopin eng thil nge ka ti ta khi abula kal tur khan minron belom lama kalo uksak du haklo ani kha mei chemole lak lo tak kani ti in amit tui chu asur ta zung mai in chir eng ang ma se siam that thei ni in alang to silo eng tin nge ni je ang le Gary po chuan phone call chu alo dong ve chia atira chuan anaw me chi ang chi chuan anin thu chu achak chu ve ngal sap pian sam thil pek eng ma ka thon lo wang ani nge yang ati zuya phone chu alata e khai ka pa min tha thiam ro kalu boy ani ati man chau ti chuan eng tin mo ati ta dai mai tungei ni tin azot ngala ole ka shi e eng thil nge thlenga ka pa mo thil thei anilo ni chin mai po khan kadin bi alom thatlo na anai eng ma asoilo avamak om ve minon ti der chu anilo mo ti chun zamin geri tongkam chu ka tang chuan apadin mun chu athalo vio ni chuan alang tlat adin mun tak ero ke ni tan chuan hriat thei alani chi alo relo te kan ngak lokang ka thiame dar so ma mo ole atile nok nok nu chuan phone chu adata chumin nu chuan ani po chu ain chi hle kanin bezo deuh chi an sia engtin nge hetiang hi ani thei afa pui tak em tumela chu hun kanai the rang sin male ti in ani po chu in thiam lo na chuan akhata phone chu lakang lai ngalin tu emo number chu adai le ta phone a ava biak pa ero chuan alo chang thei hau lo mai voicemail ero anu chia hello khongain ka thulo thon che hi lo ngai thlang che thil poi mo lu tu kani kan pa aboral ne ti minon chila dar som avuitur aniang avina kal turin min duwa chu adu thu sam hnung bar ani bok I local ngei do ni ti in tuna abi khitunge ani kan la thei chi lo na a una pa German ngai kha ani arinom atu kho chu alo warta dona vuitur chuan dona in lama chuan dona fanule geri te chu lungai tak chuan an lo in zui phei det data dona thenom tlangwal chuan lo hakin alo dong song thuaya chuti lai tak chuan German po chu alo thleng ve che nula nen chuan anin ko ngal chata dona thenom tlangwal chu lo in rol watin re tak nuwa arwalin ka mole thei cheu hi kalom hlemai khongain cheu kalama milo zui ta che u ti in asoma gari chuan enge omzia chauka voina hun chu kan mang dong ti na emni ti in alo zot he ho a tlangwal chu hanui deuh hakin nilove voina hun nei ma in chaukalama kal photang u chumin nuwa chuan voina mun lam chu kan pan don nia atile ta a midang ho po chuan ole a thalom anti clear ta ka chuan chaukalam pan chuan anin zui phei ta hloma chauka chu an thleng ta engkim mai chu angain alo la om vek birthday cake te an una ho thalak to kan chunga loin hung thap te tonan apin chamlom na tura alo ruaman engkim chu khoi chet lovin alo la om vek mai nula chu lo tong chuak masaberin thei to pin min en kola kan pui tin tang nuwa atan hun kan nei thei te silo
afatani hi kan phulo tak chatani ati sapa German po chuan ahun topa adu thosam hu bertal kan ti lotlin sak thei alom alo ti ve bok Gary chuan iti dike ahun top iron mangve thei ram chu alom ume mangai ber o mang zia jang chuan ila tong zui ithil du chu I muthuayang chumo ti in German chu aron khakle ngal zat German chuan angayang bukmo thil dang isoi thei lovem ni enga tinge ngei om tak tak hian min chong khum ji ani ti in Gary chu alo chang le ve a Gary bok chuan eng thil dang nge soi tura min bei sei sum chok ani lom ni nang chuan idu kanu bor lai po khan a thlen to kha tona po hian kapa athi ti isi a in le lo chan ngei tumin ani lom ni I local zana po inei lovem ni alo ti le Germanan a chan ma chuan nula chu lo in rol vatin atoke chuting soina hun po ani lo hi in sum ve de ro u za thlak po iti so zai lovem ni ti in a u mi pa te pani chu alo khak ve German chu lo tong chun zom veng halin Gary hna chuan kating thun hai sai lo le ingai dan dik lo tak kha phu chuakin dotin min pu fo su eng thil ma nang hian hriat inei lo soifia turin ka thu soi ingai thadu boxi lo aron ti veta Gary chuan ika tang khan thodik engma ngai thak tur a om lo chuwang chuan in soifia du su aron ti le mek lai chuan an farnu chu aron puk le taphak mai atok kati chu enga tinge inin hela inin hau rang eng thil ngai kan ton ma khi ngai tu ta cheu min sing tu ngai kan pa chu athi ani hi apin chamni taka tu ma dom hlum lo le halin chote chung chuan in lo la in hela mo mi so le mani ma sia tak kan ni hi in lo sha chuak ve to em ka pa khan ama muturin voitam min ko khoma ma se tu man kan ngai sak ngai lo en ro ato pa chuan lo thei lovin kan ho khom ta khi kan ho na chan hi ngai tu ve ta che u ti in thin rim ril runa mi ti ting pam chung chuan a u naw ta chu amel takar mai a thin chu arim tak zat bok relo te chu are thapa chumin hu chuan Gary chu lo tong chuakin nie adikani keni hi kan za pui khop mai ti sapin German chu a en zawa kapa khan kan pani in team rolin surprise party kan buat sei sak donemo atia ma se atak taka chuan arwang chung nge ya thei topin kan lo la in nial ani si apoi khop mai keima thiam lo vekani aron ti ta a German po chuan kapa khan min lo kola ma se kalo chang du lo kongeng kima ilama atang zel nia ka hriat awangin ala ka tanga intir film dan ngot kalo jong thina ka huat pha em bok tin Gary hna chuan a soiveta Gary chuan engkin moiti kalama mo ilama tangin engkima atan zel jok chesin alo ti veta mak chu am ti hle tuna chuan thilom zia an theta ni in alang Gary chuan German hna chuan unapa kati pal tak zatani ngaidam dil ringot thi min ngaidam nan chuan atok zo lawangti karinga ma se ka thiam lo ani a ka thin lung zong zong in ngaidam ka dil che ani khongai takin min ngaidam ro atita German po chuan keipoin ngaidam dil tur che tam tak ka ne thil ti diklo tam tak ka ne ya kan una watanga in la sangin kain thiar film san chewa ma se ka ti diklawani eng po thleng se unaw kan ni na abolova har sat le mang ana po in peizon zel tur kan lo ni jok khongai takin min ngaidam ro aron ti veta a an farnu chuan German hna chuan kan hmangai reng che asin lo ti ve zawin an vai chuan lung chatak chuan anin ko ta in hu chuak tharin mangai na le in ngaidam ton na nen hun manga an pa an sun mek lai chuan nung lama tang chuan tu emo aron pheita chem mai le chu pa chu tu dang ni lovin an pa ngei Don Antonio ngei kha alo ne an mulo lama tang chuan ka fa te u heta hi ka ome aron ti ta thut mai Gary le a u naw te po chu an phusok kapa ti in an hoi phok shu a German chuan aron ku ma saber chumi zo Gary in chu tiang zalin an fornu in akole nu chuan an vai chuan mangai tak chuan anin ko khom tarial riala afanu chuan
inga tinga hetianga iti iladam mareng si kan riluna dan tur le shom kan ti dan tur ingai tu olvem nei ti in apa chu pangchang tak chuan a chu changal a om reng mai mei che animiawa mei che te hi chu an om thina nia donala chuan nie kati palani min ngai dam ru ma se hetinga kati lo chuan tuma kau ho thei si lo chawalom in unawa a hu hova mu chu hi kadu in kangai em chu ni alo ti sam et mai dona thanom tlangwal chuan min lo thiam lok o heng zong zong hi keima ruam han navek ania ka ruam han dan chu tin a ruam han dan chu a soita zai zaya a ruam han dan se toren hun kalta khan let le lokong o tlangwal chuan don chu a phone number chu me chu tir masaberin nola chu an bum phota thothin thong tak hril tur che kanaya tun maya khan ipa aboralani ti in a hril thut an mani ngei po chu an no la in hril chiang lo nge ni chu thu kher chuan don po chu abar khai chiang ve hle mai a phu chu ka ameng bial kol mai ma set langwal chuan engma lo soi lo tur chuan alo khabet tlat don chuan nu ma te chi alo ti chu alang reng mai tlangwal ero chu akal ngai chuan akal reng thung thildang engma ti thei kan nei to silova ipain ahun hununga adu tu sam ber chu avina huna in local chu ani chutel chu in ti hlotlin sak theng chu tiro tia ngenin phone chu ada ta chu tiang che chuan geri po chu tlangwal chuan abumbok chumin no chuan tlangwal chuan soi chun zum zalin adik tak chuan Don Antonio ama chawa abadi kek ma a athuka mu shom katiin ka khongai e mani avoi khatna chau po ani to lo kumtin beise nein amun ngaya akek nen chuan athuzi a apian chama lungai taka ama chawa athuzi achu tontum chu kamu thei to lwani adita a don hena chuan kathi huna chau an lo kalang in chirte ma se engkim atlai zo to ang iti kha adik ti kamuchi ati chunjoma an vai mai chuan an ngoi ta thap mai anin chirwange tu ma chuan tong sai re an relo geri chu lo tong chu masaberin min ngai dam ro kapa kan unaw tan hian thei top I chu thina abikin German nen min en koldana shi thiam lo kan nei aloni kan lo pitlin no in kan thau thla chea kan hena tangin ngai sakna I lo ngai lo min ngai dam shramang che alo ti chuai ra ya German po chuan ngai dam chu adil ve bok papa kani na angin kamo phurna ka hlen lo tak chati ka ria khongai takin min ngai dam ro kapa alo ti ve bok geri le German ten ngai dam andil mol nu chuan na fanu po chu alo tong chuk veta keipo ngai dam ngai kani kapa min mamo ngoi lai po in itan ka ngai lova katana hun iman sham chin te kha a hlutia kalo se thiam ngai lo ma se ka heto to na chuan katana in pek na le I thorim siate chu mai ani lo chung ko nei nom zia le hlut ji hi kan han khom le hian ka hi chiang ta khongai takin min ngai dam ro kapa veina tang chuan ka in siam tha anga englai ma in ka thlau thangai to lawang che alo ti ve bok pa ber po chu lo tong chuak ve ta in thianga lem changa rilru thlabar taka ka siam chu awangin keipo min ngai dam ro u apoi ki ti hle mai mase khating tongkam inthil soi zong zong te kha ka bengin asiat pha awang ero chuan kalom ema kalom na ber ero chu in vaya arola ka mole thei chu hi ani atita a tlangwal po chuan chungko tam tak hian kan dam lai hian in mangai dan kan thiam lo fo thina kan thi nuwa ero ngai tak le ui takin kanin tra le si thina chungte po chu ti lo ai chuan a tha thave ma se kan dam lai ngai hian kanin mangai ani ti te kan lan tir fo angaya in ngai poi mo in hlut thiam bok ila khawela nuam takin hun kan mang thei thin tor hi ani a tona chuan in mu nom khop mai in fam kim ta alo ti ve a nola po chuan kan lom hle mai itan puin azara chung ko lot chia kan re chuaka tona chuan tu te ma kanin lam chia to lawang ichunga hian thinlung takin lom thu ka soyani ti in tlangwal hena chuan lom thu a thil tamol mola tlangwal chuan lom thu soi angai lom ania
eng po ni se hlim takin hun mangro u thil ti tur dang kanaya kalova kalange tia chua mai atum lai chuan don chuan lakal big love ka fate ho hian minai pui du chuan hek thil ho hi ei khom teng u ti in tlangwal chu kal alorem ti hau lo ma se tlangwal ero chuan an chu ko tan hun thol siam adu awang chuan akal san ta thowa ta fate ho po chuan ei pui du te renge a kan kal ngal mai don reng lo ti ve in dona chuan an nui za theita choti lai chuan geri phone chu alori le ta tra ta aip te tang chuan a phone chu phar chuakin a en wang na thil bok ani hi ti in a met topa a ak ta dai mai midang zong in makti taka an lo en thap lai chuan na chuan min la hak thei apoi mo ber chu chungko ani atita midang ho nen chuan hlim takin an kek ei tur chuan dokan chu an kel hota ani khati zong kha tun tuma kan ti chule thei chu lo ni le ta se thlir tu te in zawai chu alom thu ka soya he khovela hian chu ko aya poimo engthil nge om chung le zanin hun manum le vek ule